Hetley rol mel thatak mai hian azir lai te ban sana taxi driver ni a chung te chom atum mo mai ni khat chu akar man tur chu ti fain phone mak tak mai a char ta a client then khaten phone chu an thei ngila ngain phone chu ti nun an han tum china ma se eng energy emo tak chu phone chu an ron pe chuakin amak tilu tuk chuan a phone ken lai chu a thlau ta makati bok nen riat sian chak na in a hne boka phone chu char la in chu tia a en le mek lai chuan mi pakhat thian aron pan hnaya chu pa chuan bank ka thokani thu le anu le pa ten million za thum lai an bank ka an bat thu aron sila chu tlangwal chuan chu mi tha chung ngeya million som thum arulangai thu le aru lawani chuan an in an lak sak tur thu aron sila chu tlangwal chuan zan lama a taxi chu khal le in chu mi tha chung chu thei to pa na tho in tiamin a hna chu a tran le a chumi zana a customer masaber te chu mei chelam chan thiam rual ni in korwar an ha a makeup mak deuh an hmang hlomani chung lem chang thiam ho chuan thlan muala kal an du thu le shooting an nei don thuan shila chutia an kal du na hmuna awa tha nu chuan meiche pakhat korwar ha hi a motora chuan ron chuang ve in chu tlangwal chuan a hma lama alo phur to de thian ani aring maya ma se chu nula chu motor kong khar po honglo chuan a chuak tlang tamaya chu nula chu an kal hladewa ma se taxi lama chuan po phai ang mai hian aron let le tamai chu tlangwal hlau lu tuk chu a thi dang ta hiala nula chu motor ranga chuak le in a thi em ni ti in ain ngei tua chu nula hming chu ji hian ni in tunge ani ti emo engtin nge thi ti engma hriat anei lova tlangwal po chu atuk zinga chuan ron har chuakin nula po chu motora chuan alo la om renga chu tlangwal hlau lutuk chu tlan chengalin ji hian chuan a zui ngal ma se kar lama chuan po phei ang main alet le mai zela tlangwala po chu a motora let ngam to lovin traffic officer pakhat aron lang ve hlol boka chu tlangwal chuan polai tak hian a motora mi an omem ti enfia turin an nge na ma se officer chuan tuma hmu anei lo tlangwal po chu motora chuan let le in ramhuai po chu alo la om reng thunga an pahni chuan in bia in ji hian chuan a taxi chuan asuhlum anga chu wanga a car chunga tang renga ni arin thu an hrila chu ba ka a car hnung lama chuan thi sen a hmu bok nen tlangwal chuan thi sen chu alemani thu le a hma zana lemchan thiam nula hauti kayani thu an hril vata tlangwal chuan ramhuai nula chu da baudu viau ma se nula chu akal son thui the bok si lo akal thei chin limit a om ani ber mai a motora chuan aron let le zel ani ber bok si engdin hmuna po tlangwal chu ding se sum a tho chu angai bok si nen ma se a hna chun zom atum le chuan har satna a om tatlat mai ami phur te chu an om anuam lovin ramhuai ne na an han chuan ho chuan an dam lo ta zela a motora chuan chu an du lo ta zela ni ramhuai nula mel chelo tak chuan tlangwal chu pui mai tur minin alem chu an siama police station hnai bera akal puita chu nula ang mel pu chu hriat an nayam ti le car accident vel a omem ti te ba ka chu nula chu kumsom ni atang komsom li bor vel ani arin thu te avasoya chu ti lai chuan ji hi ani po chuan dar thalanga lo in en tumin ma se a mel eng ma a mu thei lawani le lama homicide detective chuan ji hi ani tel da case an lo chui ve mek boka chumi zan chuan tlangwal chuan a taxi chu a in hlat dewa da in ramhuai nula chuan aron zui theilo nan ati ani ber api bonja chuan lo ngakin tlangwal chuan api chu awakwa ngala chumi ni a athil ton a har sabok nen api chu angai hle te po anima na tlangwal muthil lai chuan mumangmak tak maya neya amumanga chuan ji hian chu achunga lo omin hlawlu tuka wang chuan a au chuak hiala ma se api chuan ron kai thavin zing alo ni der to mai api chuan akal du na hmuna thla tura ngenin asit nung lama chuan a thut tira ma se mak tak main api bonjai chu a om aron nuam lo ngala ji hianin alo be boy ve reng bok nen angai tu na boy chuan kong sira bol hlo da khom asuta bur mai api akal du na hmuna ada hnu chuan tlangwal chu tempula kalin puithiam pahnih chuan akar ti thianghlim nan in thoina an lo nei saka ma seram huai chu ala om reng tho mai chumi zan chuan tlangwala chuan doctor do uk chu a taxi a phurin damdo in lam apan puya
chu doctor chuan ramhuai ne na an chuan dun pon engma damlo na anei ve mi alovani damdoi in an vathlen chuan tlangwal chuan a doctor phurpa in anu in accident ato laya theito pachan him atum dan te hre chuakin doctor do uk chu in tur te pe in lom thu te an shil le a ina chuan chu tlangwal chuan online in ramhuai chanchin bidang te avazota kongkhar khona ni a ramhuai te po an khovela anon thlolu theito thu in aron changa atu kaloni chuan tlangwala po chu a hnangai thok turin a chuak le a kong sira mi pakhathian ding tura ron signalin maktak main chu pa chuan ji hian le tlangwala chu aron muthei tlat mai ti chuan chu ami phurpa chu munfal dewa hian hruain biak atum ta a ma se churam huale ji hian te chu in hielin ji hian chuan tlangwala chu a mu masak jok thu alo hril ve ti chuan an ram huai chhar thar pa chu an zinga chuan anom tir ve tari a mishing pa ngai an motora phur an han tum chuan an passenger tur chu motor chung alu ma tang hovin ataksa aron nuam lo tamaya chumi zan chuan tlangwala chuan anu thita thalak chu enin atuk le a enge ati ta kang ti a in ngai tu a ti chuan atuk alo ni a taxi chu shala adang lei mai atum ta ma seram huai dang ron lang le in ji hian chu akar hlui si hnung lama rang ka chak tlereu ada thule chung tlereu te chu afanu le anu pui pek sak turin aron nge na ti chuan adu thu sam chu lo ti hlotlin sakin aral tariai ria ya thlarau chu akal na tur akal ta ni chu mi thita fanu chuan apa atop nana a mu tir le the awanga lom thu soinan tlangwala chu rang ka chak zungbun aron pe a biang chol chuan an tran pui ve thengem ti zotin a tran pui chuan a tran pui naman apek thei thua shila a chan po a chena thin ina chuan rang ka chak aru ka thu ru ka nei thu le chung rang ka chak te chu a omna a shilanga tlangwal chu kol turin ati donani ji hian chuan ngai dan thar thatak ron nein thlarau hotan a taxi man tur an ni thei thu le chung ho chuan poisa an pek theya an kalna tur hmuna an thlarau thlamuang taka an chol tir the ani chuan thil thatak ni don a hriat thu alo soi ve a tlangwala po chuan tha lo ti in ti chin ve chu atum ta a biang chol chuan a na thona a thi thu le a hmangai em yan nen thakhat chau ani nei hnuwa a thi san thu chu a shila an in omna ni a soya chuan hruain anu pui chu bata pasiam sak tur thu a hril thu le a siam sak man tak lo thu suin tlangwalan biang chol anu pui ron kal an mu chuan a ril ru thlakin a thil ti tum chu a thul le a ji hian nen chuan an kalsan le ta ani chumi zan chuan an pan in an thil ti tum chung chang anin hniala ma se bunjia chuan ron ti buain an tui khoina a lik le to thu ron shil ti chuan tlangwala chuan siam that an tum ngala chutia na an tho mek lai chuan a hun kal to a anu in a bol thin lai te a hre chuaka chuti mek lain ji hian po ina chuan local kwal ve bok tlangwala le achung te thalak chu lo enin mi zong zongin hun kal to kan nei vek ti sia in alung cheru hle a ma se ani ero chuan a hun kal to engma hriat a nei ve bok si lo tlangwala po chuan aril ru thlakin bongchol chu tranpui atum ta a ji hian nen chuan an ina vakal le in biangchol tharau chuan anupui nena an chan chin chu alo hril mop mopa kumriat kalta a kofidora an tho atanga in tong an ni thu tele chumi ni atanga in du tran an ni thu te alo soya biangchol te ina tlangwala lu theina kong om chhun chu biangchola ka zen anga in soi chu ani rin a hlo theinan tharau chuan a thil hriat ngai om zong zong te chu alo hril ngal zung zung boka ti chuan anin kong khar chu an kika agazen ang chuan in soi bokin agazenin batap asiam sakman lau siam sak tuma kalani thu te an suya in chung an han lu hnu chuan tlangwala chuan yan chu lekha engemaw an dila chutia abuai lai tak chuan an pathumin biangchola rangka chakda that chu an han zong ta a an zo fel hnuwa chuan esi chunga chuan rangka chak chu an hmuani ji hian puiin yan chu aron kaldon ti shilin alo au chul ve boka yana living room ma alet le chuan tlangwala po chu alo omle reng to a thil om dan te an soimol mo lai chuan hian chuan biangchola na thona atangin kola donga ti chuan tlangwala chuan akal du na avatha chuti lai mek chuan tlangwala pi chu detective pahni in lotlo in chumi te chuan tlangwala nu thi zan khan tuin nge taxi ron khal ho ti an vazota ma se api chuan engma hriat velawa wangin tlangwala chu an phona tlangwala chuan chumi zana taxi a khal lo thu suin biangchola lawyer aron thleng bok nen phone chu ada zuiani
chutia bong cho la lawyer ten hian an han betan chi ati chuan nupa upalam teron langin biang chola nu le pa ti an ni thu an ron suya ma se biang chola tharau ber chuan tu tenge an ni ti a she hau lo mai a chan po anui no pangte ani lain akal san wangani chunu chuan le khapoi mo te ron kingin yan nen chuan a falin anin beboka a soidan chuan a fapano pangte ani lain atan account a hon sak thu le biang cholan theite mul angai na thua seboka ma se a tharau ero chuan theite mul chu a huat thu alo soi ve thung chunu chuan anin nei na chu danang tak ala ni lo thu ron soin company in biang chola thi na poisa an pek tur te chu aron phut ve lo ni yan chu chunu laka chuan lung oi lo viau ma se chunu chuan poisa chu tam tak a pek ve tur thu a shila chumi te nu pa an ho a kar an chuan hnu chuan mi bum mang in kop mai mai an lo ni renga biang chola nu nen chunu chu jail an tang dun to a biang chola chungchang po chu ta tanga hria chu alo ni ome part 2 na hi